Awle, hei vawiin ni ah hianin ah hun tha tak mai Pathianin min pe a, kan lawm em em a. Ih thlirtute tan pawha en chak awm leh thlir chak awm tak mai program kan nei thei dawnah kan inngai a. Hei ka bulah hianin Pu A Lalrawna ram pum huap ang pawha kan mithiam leh thu leh hla lamah pawh kan chhuan vawr kawmna hun tha tak mai kan nei thei dawn hi a lawmawm em em mai a. Thlirtute pawh ngun taka min lo thlir sak a, kan thu leh hla te min lo ngaithla a. Thil tangkai tak atan te pawhin lo hman kan beisei a, chuvangin a hmasain thlirtute zawng zawng chibai kan han buk rual cheuhin duhsakna kan han hlan bawk cheu ni. Chuan kan sawi ang khan Pu Ar Lalrawna kan han kawm dawn a ni a, ani hi nichina kan sawi tawh ang khanin thu leh hla lamah te kan miril kan michhuan awm a ni a. Keini he channel sawkawm mai bakah Zoram pum angah te pawha mi chhuan awm a ni tih kha kan han sawi nawn leh a ni. Chuan Pu Rawn hei vawinia hun tha tak mai min han pe a. Kan program te min tih hlawhtlin sak a, kan lawm em em mai a, i chungah lawmthu kan sawi a, inchibai ve reh reh phawt mai teh ang. Hei vawiin ni ah hianin i chanchin hi hriat chak awm tak tak a ni a, zawh te pawh hi ka zawt thiam lo mai thei che a, zawk a na tawngkam te kan thiam lo a, chutih rual erawh chuan Tul leh awm i tih ang chi te, ka zawh thiam loh ang chi te pawh kha min han hrilh beng var zel turin ka han beisei che a. Chuanin tunah hian a hmasa berin i pian leh murna te I lo awm chhoh dan te i ti mai ang te kan hre chak a, engtin nge heti laiah te heti anga i lo tin chhuah theih dan khi aw chutiang chu min han hrilh hmasa phawt mai ta che. I ti lo awm hle mai a, a zahthlak deuh zawk mah mah ten ka hria. A zahthlak lo ve, zahthlak lo kan lawm lutuk. Nia, a ram pum huap ang te han tih teh luam kha a nia zahthlak kan tih chu maw. Engpawh ni sela nia mi han zawh takah chuan pian leh ngurna te chu ka pa hi Aikima a nia, ka nu Chalthiangi Dawn khua piang ka nia. Sangha Zakua 40, ka pa min hrilh dan chuan December 22, Pathian ni tak a ni e tia maw? Chu chu ka pian kum a nia. Tichuan hei tunah hian kum 83 hmel kan hmu ve ta der mai. E lo nih chu i hmelah chuan kum 83 hmel pawh i la pu lo in ka hria. Chuan I dawn khua i ti maw? Dawn khua hi hei tun hre lo tam tak pawh kan awm in ka ring a. Khawi laiah nge, khawi district ah nge a awm tih te pawh kha min han hrilh leh lawk teh a. Lunglei district a awm a nia, Lunglei atang sawn khawchhak lamah tunhma sawi dan chuan mel sarih a nia maw? Amar chu dawn khua tunah tak chuan rambuai lai khan Zobawkah an khawm ve a, grouping ah khan. Hmarawh chu Zobawka awm ho khan dawn hming puin Sawlai mat leh Zobawk inkarah sawn tunhma chuan Khankawn kan ti mai thin a keini chuan chutah chuan thlawh bawkin an awm a, hmarawh chu nikhua lo rei deuh hlek khan village in Village Council te pawh nei hrangin an awm ta dawn hming an pu ta a ni. New dawn an ti thin na mahse tunah chuan dawn a ni tawh a. Saw saw ih a chhak tlangah sawn keini eh pian ve laia an awmna chu chhak tlangah sawn a ni a. Mahse chu tunah chuan khawram a ni tawh a. Chulai dawn saw dawn hming pu a awm chu a ni. A ni tak chu. I nia ka tawng i huat thu suah dawn te chu i a kil khawr ve ang reng a i ti mai ang helai Aizawl atanga aw kan han ngaihtuah mai chuan engtin nge chutia ang ram kil khawr deuh tak atanga i. Lehkha te i rawn zir a, hetianga i helai hmun Mizoram laili takah te engtin nge i rawn awm chhoh theih dan te hian a hrilh leh teh ang. Ni e tiraw a sawi dawn chuan a sei deuh hlek mai thei a, a kil khawr tih zawngah kha chuan kil khawr lo va maw? A ni maw? Aw, lunglei chak lawk a nih avangin. Burma ramri ni mai khan ka hria a. Burma chhung zawkah khian dawn a awm a maw? E, khan engkha ka ngaihpawh a ni chu. Nia, chu chu emaw An ti thin a, tun hma pawhin erawh chu keini lo hriat dan chuan khami dawn khua a mi ho dawn ho kha thlang an lo tla a, sawlai dawnah sawn eng emaw chen chen awm a ni maithei mahse an sul hnu reng reng hmuh tur awm lo maw? Ih lungphun emaw te inhmun hlui emaw ang chi te hmuh tur a awm lo a. Marawh chu chuta tang chuan khawiah nge an tlak thlak zel a, khami dawn ho kha khawiah nge an awm tak tih pawh history ah hian a lang miah lo mai a. A nih chu. Aw. Tichuan chu lunglei chu lunglei atanga mel sarih chauh chu nia marawh chu khawmawng ping i ti mai ang. Hmun dang nena inpawh tawh chuang lo hi a nia. Chuvang chuan khawkil khawr te i han tih te pawh kha a awm ve na lai chu a awm tho mai. Tichuan kan khua chuan kan sawi zawm lawk ang a, ih engtin nge Aizawl ah te ilo awm theih tih kha. Kan khuaah khan primary school thleng chauh a awm avangin zirna kha primary kan zir tawh kha chuan Lungleiah emaw Serkawn emaw te middle school awmnaah khan ih Zir zawm a ngai a, keini zir ve lai chuan ih middle school pawh kha a khat khawp mai maw chhim lamah chuan Serkawnah a awm a Lungleiah a awm a, hetah Darzo lamah te chuan awm leh daih a, mahse chu lam ai chuan keini tan chuan Lunglei a zir kha awlsam zawk a, Lunglei chu chutih lai chuan Lungleia school chu high school nena inzawm comprehensive Kan tih thin ang deuh kha nia pawl li atanga pawl chhuah thleng a awm a. Tah chuan sikul ka kal a, Lungleiah chuan Lunglei Rahsi venga ka pu te inah ka awm a. Matric thleng hian Lunglei ka zir a, tichuan Lungleia tanga Matric exam Aizawl Centre a exam hnuhnung ber kan ni. Kan hnuah chuanin Lungleia Centre a in rawn hmang ve tawh ta. Aw. Tichuan Aizawlah result matric result chhuah hmain Aizawlah ka lo phei a, Pu Thianga te Pu Sial Thianga damdawi zuar thin kha Pu Chaw chhunga pa maw? Chu chu matric exam tura ka lo phei a ka thlen in te an nia. An ni kha pa fel tak mai ih mi zaidam mi ngil nei tak a nia lehkha zir zawm zel thei tur ka nih loh kan chhungkaw dinhmun kan harsat avangin college te kal mai thei tur ka nih loh kan sawi khan e lo phei rawh hei Aizawl ah College a awm tawh alawm a ti a. College kha 58 ah khan Aizawl College tuna pah chhunga college ta hi maw? Hei hi an din thar hlim a nia. Tah chuan hetah hei dawr te kan nei a hei thawh tur tih lai a tam a. I lo phei anga i pass phawt chuanin Aizawlah I zir zawm dawn nia tia tichuan an hnenah chuan awmin bia thlengin ka zir a. Marawh chu bia kan zir zo kha dawr enkawltu berah khan min hmang ta ram buai te khan ni chho a tin an fanu nen khan kan innei zui ta bawk sia ram buaiah khan. Dawr te in te kha kang fai vek mai a rambuai zar zo in tichuan eh D_C office ah L_D_C in ka thawk ta a ni 63 ah khan ka B_A ve hman a maw marawh chu sorkar hna thawk chuang lo in kan awm ren rawn a dawr enkawl chuan. Marawh chu kan fai tak vek avang erawh chuan loh theih loin DC office ah aw sorkar hna LDC ka zawm a. Tichuan engtin tin emaw. Education Department lamah Assistant Publication Officer in ka awm a, Adult Education ah Adult Education Wing bik a hran a awm a maw? Education Department hnuaiah khan tah chuan hmeichher tun thlenga monthly chanchinbu a lar ve tak i ti mai ang i hriat zawng a ni ang ka hre lo a. Kha kha. Ka enkawl a bul tan tu ka ni i ti mai ang editor hmasa ber ka nia tichuan aw kan ti chho zel a hei tun thlengin a chhutu ah te kan la tang nghe nghe a tunah pawh kan la chhu a la nung ve zel. A nih tak chu a mi tha tak te lo tawng a ti mai ang a chutianga ni e tun hma te chuan lehkha zir te harsa a thingtlang mi te tan chuanin Chuvang chuanin Pathian remruat a ni a, mah ringtu amah ṭihtute tan chuanin kawng hi a awm a, nangmah pawh Pathian ṭih mi tak i ni tih a hriat reng a, chuvangin Pathian malsawmna pawh i dawngah ka ngai a, thlap a na. Chuan a nih leh i sawrkar hna te i han sawi tak chhoah chuan sawrkar hna kha i eng thleng nge i han Thaw a, engtik kum atangin nge i pension tak te kha min han hrilh leh lawk teh. Nia chu rambuai kha sawmruk paruk a nih kha maw? Sawm kan in leh lo kan vek avangin April ni ruk hian DC office ah LDC in ka lut a tichuan nichin a kan sawi ang khan Assistant Publication Officer chumi hma chuan Minister Pu Vaivenga PA khan ka awm a ni. Secretariat lamah kan chhuk thla a, chuta tang chuan Assistant Publication Officer in Education Department ah Adult Education Wing ah ka awm a. Tichuan ka kaisang ve hret hret a, Assistant Director ah te Deputy Director, Joint Director thleng ka chho ve a, Pathian kaihhruaina ropui khawp mai a. Tichuan. 2003 January ni khat khan Joint Director atang chuan ka pension chhuak ve ta. A nih chu a lo rei ve leh ta ni maw ni khua. Kum 20 hmel a hmu ve leh der tawh mai. A nih chuanin han inzawt ta zel ila hei keini hi Catholic Kohhran te kan ni a, Catholic Kohhran chu tlem te kan ni a, hei a ram pawm huap ang pawhin maw. Engtin nge Catholic Kohhranah chuan i lo han awm tak tlat mai le? Ni e, thil sawi chak awm ang reng tak. Kawng leh lamah erawh chuan sawi nuam vak lo te pawh a nihna lai ang tho ang a. E, ka thiannu kha Catholic ah Catholic school ah awm a sil zir Haflong ah zir thin a maw? Convent ah Seilian a ni a, Catholic ruh ve tak mai kha a ni a. Tichuan kan inneih pawh chuan Mizo inneihin kan innei mawh tawp mai a kei kha. Baptist Kohhran a awm thin kan nia lunglei lam chu Baptist an nia. Baptist Kohhran a Baptist te pawh Baptisma te pawh chang. Amar chu Aizawl lamah Hmar lamah awm chuan Presbyterian ah kan awm a ni ve leh mai a. Tichuan inneihna mumal pawh khatiang Kohhran a inneihna mumal nei miah lo khan kan awm a. Kan fate zawng zawng an pian hnuah helaiah hian chu a hma chuan Rambuai lai chuan Chanmariah khian kan awm a, eh ko chhunga in hmun ah khan in chhe te in lei in in a bang dap chung black sheet tiangah chuan min sak sak a kan awm a ni. Chuta tang chuan electric vengah hian 75 kum khan kan pem thla a, tichuan biakin te lo hnai bawk nen. A hma chuan Chanmari khan awm lai chuan Presbyterian Kohhranah kan inkhawm thin a. Amaherawh chu nu ber kha Catholic a nih avangin han sawi ho pawhin pawl danga awm kha chu a duh bo si lo va. Tah chuan Pu Lengliana te ho te, Pu Bela te an lo leng thin a, in inneihna hi siam tha teh ang u. Catholic ah hian lo awm mai teh ten han ti thin a, kei khan awm mai te chu ka tlawm ngai ve tlat mai a. Aw a dik alawm. Umm tute ti dan taka maw nupui te sakhaw vuan ta teh chawk kha kan chang dawn a, ka tlawm paih senah khan ka la ve a. Amaherawhchu chu an lo leng an lo leng thin a. I ka inngaihtuah nasa a, amah chu khatia mi an rawn bei thin avang te Te chu le nihna chen a awm anga amaherawh chu tian ka ngaihtuah ta a ni. Lal Isua'n Kohhran a din a ni. Tichuan Lal Isua Kohhran din chu Petera hnenah Vanram chahbi thlengin a hlan thlap tih kha Bible-ah chuang vek a, tumah kan pha lo a. Presbyterian Kohhrana mite pawhin an pha chuang lo. Tichuan ka ngaihtuah ka ngaihtuah ta. Lal Isua'n Kohhran a din a, chu Kohhran chu Petera tangin hetah Pope indawt eng emaw zat awmin Catholic Kohhran kha Kristian Kohhranah chuan Kohhran bulpui ber ni bakah tun thleng pawh hian Kohhran lian ber a la ni ta. Tichuan Martin Luther-a te hovin a Pope te an kal sual a ni te an han ti tak na a, keimah ngaihtuahnaah chuan Pope te leh a thuihhruai te kha kal sual ta se Lal Isua'n Petera hnenah vanram zabi ka pe a che. Lei a phuar chu vanah phuar a niang, leia i phelh chu vanramah pawh phelh a niang tiin charge a hlan thlap a. Tichuan vanah a lawn dawn hnaihah zirtirte hnenah khawvel ram zawng zawnga thuneihna ama hnena paina a hlan kha a hlan thlap a. In hnenah ka awm zel ang, khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm ang a ti a. Tichuan ka ngaihtuah ta, Lal Isua khan awmpui lo ta se chuan Pope leh Catholic Kohhran kha an ṭia vai vek tawhin ka ring a. A chhan chu Greek ho kha an ropui leh mai ni, Alexander ropui te phei chuan India ram te pawh a rawn hneh a, khawvel ram zawng zawng khan awp tih a ni mai. Mahse tunah chuan Greek kha Greek Greece sorkar chu te tak te chauhin an awm tawh a, an hnuah British ho kha an lian leh em em a, ram ni tla seng lo lal an intia. Khawvel ram zawng zawng an awp ti tih a ni mai a. Mahse chu pawh chu tunah chuan eh England ah ram te tak te ah an awm chauh tawh a. Tiang chuan ih Pope leh a ho te kha Lal Isua'n awmna tlak loh ah lo ngai ta ang se chuan ih khawi laiah maw te tak te in Rome ah maw te an awm chauh ang a tih kha ka ngaihtuah a ni. Amara chu chutiang ni lo chuan khawvela kohhran lian ber an la ni reng mai kha kan ngaihtuah khan Lal Isuan a la awmpui a ni tih kha chiangin ka hria a. Chumi a nih si chuan keimahni chhungah khan tikhan kan la lut ta. Ka nupui fanaute kha Catholic ah an awm a tul a. Ka nupui fanaute Catholic ah an awm a tul a, chu chu ka pawm theih si chuan eng aiah nge chhungkua kha kohhran pakhat ah kan awm lo ang. Catholic kohhran ah khan chhandamna awm ni lo inring ta ila chuan ka nupui te ka fate kha. Ka awmna lamah khan aw an awm tur a ni tih ngaihdan kha ka nei a, chuvang chuan chumi pahnih kan buk chuan Catholic Kohhranah hian Lal Isua Catholic Kohhran hi Lal Isua'n a la awmpui ngei a ni tih kha ka ring nghet tlat si a, chumi a nih si chuan keipawh eng ang ka awm mai lo a, mi nupuite sakhua awm vuan a insuan ta ang ten min dem ang tih chu ka hria. Mahse langin chung chu pawisak chiah ka ngai lo a, chuvang chuan dik zawk nia ka hriat ah chuan ka awm ngam tur a ni tih kha ka decision siam a ni ta. Chuvang chuan chhungkua a nupa te kohhran hrang a awm te, chhungkua a hrang nia nuai a awm te kha thil fel niin ka hre lo a. Ih mihring mihrinna lam atan pawh maw? Kohhran lamah phei chuan a tul leh zual khan ka hria a, chuvang chuan pawl dangah te hian chhandamna a awm lovang ka ti lo, chhandam te chuan ni tho ang, amaherawhchu ih keimahni keimahni chhungkaw bik atan chuan. Kohhran pakhatah Catholic Kohhrana kan awm ngei kha tulin ka hria a, chuvang chuan kan thahnem i ngaihpuitute khanin he in innei nei siam tha ro Catholic ah chuan engmah harsatna a awm hleinem. Siam that kan duh e intih khan kan siam tha ni mai tia tichuan Pu Bela te nupa an fel khawp mai ka fak khawp mai hei khatianga kan inneihna siam that na tur atan pawh khan he kei hi i thianah ka tang anga kan nu hi in innu thianah hian tang se langin tichuan father ten in inneihna an bless anga a tawk a ni mai alawm. Biakin a puan emaw eng emaw ang te pawh ngai chuang lo tia tichuan puithiam te khan khatiang khan kan inneih te kha min han siam that sak ta chuan hlim takin Kohhranah khan kan awm tlang ta ka fate ho pawh an fel khawp mai ih hlim takin tui takin an awm thei amaherawhchu chu kan upa ber kha a ruat a nia ani kha baptisma chang ve mai duh tlat lo mai a. Mahse mak khawp mai chu maw? Mumangah khan mumang mak deuh mai khan nei ta anih chu. A mumangah khan ih vanram kai ve dawn lo nih a inhriatna tur khawp kha a mang kha kei chuan ka hre reng ta lo, ka fate chuan an la hriat ka ring a. Tiang khan mumang danglam tak mai kha nei ta. A vawn mak e u. Aw chuta tang chumi avang chuanin Ih lungawi tak khanin A tui ber ber ah tang leh ta zawk. A tui ber ber ah tang leh ta. E sawi te phei chu sawi thiam ber a. Keini te chuan kan tluk lo nasa a. A ropui hle mai mithiam leh ngaihtuahna fim tak hmanga chutianga mahni duh thu ngei a rinna kawng i han zawh thei chu a ropui ka ti a. Nia kan sawi ta ih innu kha ih. Engtik kumin nge a boral tih kha kan lo sawi lo a. Umm ni e erawh Sangni 13 ah a boral a maw? Cancer lo a kal kha lo cancer ve tlat mai a, a cancer aniang tih kha ina kha kan hre lem lo bawk a, ani a entir thin te pawn cancer kha an hre lem lo bawk sia. Paih ngai an tia paih ta marawh chu a lo try hman ni tur a nia a lo try darh hman ni tur a nia an paih hnu khan ahh tum khat chu biakin te pawh a lo thleng ve leh thei a mahse langin a lo zual zel a. Thihpui ta nge nge a ni. A nih chu a van pui tak e aw. Mahse a fel ang reng khawp mai emaw a ni kha a cancer tih an lo hrilh tum pawh chuan doctor khan a lo hrilh a, engmah mi nghawng reng reng lo a ti. Amah khan a pumpui kha pawp a chumi avang chuan an zai tawh a ni. An zai a a that chhuah leh kha zai leh theih a nih leh nih loh kha an test an test a. Tah chuan ih doctor Saia hnenah a ni zai kha nia vangin an kal thin a, engati Pu Sai mi zai hi hmanhmawh viau le a ti a, ani khan aw hmanhmawng chu i kal hi cancer alawm a ti a, a lo hrilh lawng mai a, pehhel lem lo khan. Tah chuanin chuvang chuan i kal hi pai ngai lo maw tia. Tah chuan a fanu te pahnih nute leh manunte khan an hruai a an kal kha a nia. Min rawn hrilh a ka nu kal chu lo cancer reng mai lo a mawle tia. Chuti chu ka lo han ka lo chho ve dawn ami ka tia. Tah chuan ani khan eng nge rawn ti anga min lo ti a, e i kal te cancer an ti si a ka ti a, aw engmah tih thei nei chu a hneih nem, lo kal engmah sawt nei nem, lo kal duh suh, tul an tih hunah min zai anga a ni mai a ti mai a, a lo haw hnu pawh chuanin aw ih. Khatianga min hrilh khan engmah mi sawk tu ka nei reng reng lo tih a fel khawp mai. A nih chu Pathianin a awmpui tih a ni mai a. Ni e cancer te chu thin mi a den dan hi a na em mai a chutia anga ih thiam taka a pawm thei chu Pathian hnathawh a ni. Nia. A hei tunah nupa kawp chawia awm loin ti hianin i han awm tan a khawhar thlak viau ang a mahse. kan thu ni hek lo le maw? Pathianin a awmpui zel che a, a lawmawm chuan a nih leh i Catholic Kohhranah chuan i lo awm ta a, chuan nia i luh dan atang pawhin inneihna vang ngawr ngawr a inneihna vang a nih rualin a dikna ti mai ang maw? Khati lai kha chiang taka i hriat avang khanin i a ropui a, engtin nge i han tui chho ta zel nge nia a han bek leh cheuh chang te i nei em? A hranpa i tui viau na pawh ka nei chuang lo, tin kan inkhawm thin tho a maw? Inkhawm thin tho a, lehlam a inkhawm loin hetah biakinn te a lo hnai zawk bawk a. Ka inkhawm tho a, kan inkhawm chhungkua in kan inkhawm tho a, in kan inneihna siam that hma pawhin tianga ka rilrua decision ka siam hnuah chuan a hranpa han tui teh hluai na pawh ka nei chuang lo, inchhirna emaw pawh kha ka nei reng reng lo nih chu, chuan kei a kar kha. Assistant Secretary ah awm la an tia khawl te ka lo chu a eng nge ni duplicating machine te ka nei a hei lehkhabu te buaipui thin ka ni aw heta hi lehkhabu kan rawn chhawp chhuak a khatiang avang khan eng emaw zawng tak chuan biakin te kan lo hnai bawk a eng emaw. Meeting han nei a, minute han tihpun a, copy han siam a, han theh darh tur te pawh khanin tangkai theihna mual mual te kha ka lo nei a, chuvang chuan Pu Chhinga thlawp tuah khan Pu Chhinga kha secretary a ni thin a, Pu Chhinga thlawp tuah tan khan min hmang a, chutih lai phei chuan Pu Chhinga kha taima khawp a. Ih tun hmaa Catholic kantu chanchinbu kha rambuai vang khan a chhuak tawp bawk sia. Chuvang chuan chanchinbu te kha chawlhni a chhuak tur kha kan siam ve thin a ni. A nih chu. Nia, i chanchin hi ni e tun hnu chu kan hria a i ti mai ang. Ih kohhranah te khanin a. Kohhran Secretary kha i ni reng mai khan ka hre mai a, kei pawh heti laia Saint Mary's a kan rawn lawi ve hma te pawhin ka nulat lai te pawhin ka lawi a, kan pasal neih hnu te pawhin ih Kohhran Secretary hi Pu Rawna hi ni reng maiin ka hre mai a hi ka lo ti thin a, umm nia. I sawi ang khanin i mithiam nia tangkai tura kohhran hman a ni bawk a, khalai khan kum engzat vel nge heti lai kohhran OB tih vel angah hianin i tan aw ka ti. A zat chiah hi ka hre lo va maw? Pekha, kei hi ka ho deuh hlek a, khawi lai record a maw te kha chuanin a awm ngei ang a, minute buah te kum 20 dawn lai chu ni ve ang. Midang awm lo leh ah khanin nang an tia koh biakin te kan lo hnaih a engemaw chenah remchanna tak a awm a tin typewriter te ka neih hnu computer stage kan lo thlen teng te khan computer te neiin printer te kan nei a minute bu minute copy han siam te tin hei ih. Biakinah ringtute tawngtaina an nei thin hi maw? Ang kha aw Father hianin mi a rawn pe a, siam tur kha han lehlin chawp te a lo ngai bawk nen min siam tir thin a, tiang chuanin i. An ring ta tlut tlut mai che ni maw? Ber mai na. Ti. Tlawmngaih kha a ngai tawh a, midang kan awm vak lo avang khanin tin Pu Chinga te khan min pem san ta bawk sia maw, ramhlun an indan tak ah chuanin kan awrh ta nawlh a ni ber mai. A nih tak chu. Chuan vang pawh a ni lo e. Hei dawhkahna hi lehkhabu te hi awm teuh mai a, lehkhabu hi ih lehkhabu ziah hi i tui ve hrim hrim nge ni a, engzat te nge lehkhabu te i lo ziah chhuah ve tawh i ti mai ang nangma ih englo nangma ih awm hawp ang atang emaw a khati ang khanin eng nge ih lehkhabu engzat nge i lo ziah chhuah tawh a, eng te hi nge i lehkhabu kan hriat theih tur ang chi te. Aw, nia lehkhabu hi ka tuina a nih bakhan Pathian malsawmna. Ka van nei khawp mai a, chu Assistant Publication Officer chu lehkhabu buatsaih, chanchinbu buatsaih te a nia, kan hnapui pakhat kha kha maw. Chuvang chuan ka tuina zawng taka Pathianin hna min pe a, lawmawm khawp mai a. Ih tin ah chutianga min zawh takah chuan Naupan lai deuh atang te khan ka lo tui tawh a ni che ka ni ang chu pawlriat ka nih kum hian kan ka thianpa Biaksanga a nia ka thianpa nau thian ve tho ram hnunah chuan industry a thawk thin a van deuh khan min boral chhan ta hlauh a chumi tan chuan ka tia hei Arabian Nights ami ah. A simplified a niang chu a bridge an tih ang chi a kaih tawi maw? Khatiang kha ka lehlin sak a ni. Exercise buah hian a tun hnu te hian la awm ta se engtin teh reng nge maw ka lo leh ka ka hmu leh chak ang reng khawp mai a. Chumi ah chuan Sinbad the Sailor tih te. Alibaba and the 40 Thieves tih te, Aladdin and his wonderful lamp tih maw Aladdin a leh khawnvar thil ti thei khang tiang te kha ka let a ih chumi ka thianpa tan liau liau chuan chu chu pawlriat ka nih kum a ni chuvang chuan hmuh leh chu ka chak ang reng khawp mai. Chumi hnuah chuan le chu chu ih a hming mai mai a nia hmuh tur pawh a awm tawh lo a amaherawh chu BA kha 63 kum khan kan exam a BA kan exam kum chuan ih Macbeth Shakespeare-a thawnthu hi Pu Zaiv Laldailova'n Romeo and Juliet leh Hamlet a let a ngaihnawm khawp mai kan chhiar duh em em mai a. Tah chuan khawnge ih Macbeth hi kan let ve ngawt teh ang a khatia tilai hian tah hian hei Macbeth leh Julius Caesar kawp a ni maw hei Macbeth ka let a. Chu chu Assam Publication Board Assam hun lai a nih chu Assam Publication Board in min chhut sak ve a ni rambuai hma khan ka khawl chhut in a awm ve tawh a mahse rambuai khan a kang vek mai a amaherawhchu copy lo la hmu chhuak thei lo a tichuan. Ih Macbeth chu college ah engemaw College ah khan kan zir thin alawm. Aw a ni maw? Tichuan Julius Caesar hi a hnuah kan let leh a, tah chuan ih ah chhinchhiah tlak ve deuh ang reng chu. Chu Macbeth ka lehlin chu publication Assam Publication Board a chhut tura tanpuina dil nan ka theh lut ve a ni. Min lo thlan sak a, amaherawh chu Pu Sangliana khan rawn a ngawi teh hei thil leh lin hi tha khawp mai amaherawh chu ih helai hi lo siam tha teh a nakinah zirlaiah te pawh kan la hmang duh mai thei a a ti a tah chuan ih chumi hma chuan Pu Zeva tih dan ang deuhin bung te ka ti ve mai ang maw mahse Pu Sangliana chuan hei hi hei act a awm a scene te a awm ta hemi hi a nih ang chiah chiah hian dah la tha ang min ti a tah chuan act leh scene kha engtin nge ka ti ang aw ka tia act kha chan ka tia. Scene kha lan ka ti ta a ni. Chu chu tun hnu thleng hian min an rawn hmang ve ta. Lan nihna te kan tih kha tawh a Lan nihna lan thumna tih te kha a chu chu ka ka chher ve a ni. Hei hi William Shakespeare-a Thawnthu ziah Julius Caesar tih leh Macbeth tih hi Mizo tawngin amahin a form te pawh chu a ti danglam a nih chu maw chan theih turin drama anga chan theih turin a siam a lehkhabu tha tak a ni a William Shakespeare-a thawnthu reh reh hi chu lehkhabu tha an nia chuanin i translation lampangah hianin engzat nge i lehkhabu hi i translate tawh? A hming chuanin bu te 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 nia. 13. A ni tawh awm e a tichuan. Eng eng nge nih han sawi re re teh ang a heng lai han i dah kim em aw. Hei hi Vendetta. Hei ka lehlin leh hmasak chu a nia maw. Hei hi min an chhiar ve duh ang reng khawp mai a. E chhiar duh kan naupan lai kan chhiar nasa teh mai mawle. Mitthi tho leh tih khan lo ni aw. Mi A mi hip tu atan khan a bu siamtu chuan mitthi tho leh chu ti miah lo a. Kan naupan lai high school vel kan kal lai khan kan chhiar nasa khawp mai. Chhiar ve nasa a. Tichuan hei Maria Goretti hei hi chu keimahni Catholic mi thianghlim chanchin a nia tha khawp mai a. Tin, Maria Goretti, Catholic mi thianghlim, mi thianghlim Saint Maria Goretti chanchin hi ngaihnawm tak a ni. Hei hi la chhiar lo tan phei chuan chhiar ngei ngei chi a nun hi a thianghlim lutuk a. Tin, hei hi mi thianghlim Joan of Arc maw? Hei hi hmeichhe ropui tak mai. Amah hi englo a mi kha i eng hun lai nge ni kha Joan of Arc hi i A rei tawh tah khan khawi lai min hian tuma ruai hian ka ziak in ka ring a maw? Aw hei pawh i ngaihnawm ka ti lutuk thin a umm ngaihnawm hle mai chuan Tin hei hi Biakin Vestry ah tualthahna tia. Hei confession chungchang kha mi? Aw, a ni a ni bawk a maw? A ni deuh a ni deuh ber mai e. Ih Biakin Vestry ah Murder in the Sacristy tih a nia maw? Chu chu tualthattu ah an puh a, tualthattu ni lo kha father kha. Puithiam kha tualthattu an puh a. Tualthattu an puh ta tlat mai sia. Ani khan ama hnenah ngei khan kha tualthattu kha a inpuang a ni. Mahse confession hi father te hian an sawi chhuak leh thiang si lo a. A tuar ta a ni amah kha. Thih mit lung intang te an thih ngei ngeiin a hmunah khan an thawn a. Mahse ih vanneih thlak takin kha englo a tual thattu dik tak khan ah amah avangin puithiamin a tuar tih a hriat khan felin a hre lo a tichuan amah khan a rawn sawi chhuak ta. Chuta tang chuan a ni puithiam kha tual that tu a ni lo tih hriat a nih khan a lo chhuak leh ta niin ka hria. A ngaihnawm khawp mai kha pawh kha. Hei hi ni e, i confession kan tia hei Catholic te chuanin confession hi Father te hnenah hianin in va puang mai mai a chuti kha ti an tia, puan mai mai a nih loh zia leh puithiam te hian he confession hi i an Midang hnenah hian an puang chhuak ngai reng reng lo tih hriat chianna a ni bawk a, ih hei keimahni Catholic te kher lo pawh hianin lo chhiar ve ula a tha khawp mai hei hi ngaihnawm tak a ni. Tin hei hi Satan never sleeps tih a nia, China ram Communist rama puithiam Ten, mi khawngaihthlak tak mai khawlaia vakvai an chhan chhuak a, an awmpui a, amaherawh chu ih a puitlin thleng an enkawl duat taka an enkawl kha anmahni ti duh dah tu khan a tang leh ta hlauh mai nih chu. Chumi chanchin chu a nia. Aw aw kha chiah kha. Ngaihnawm ngawt ang hei ka la chhiar miah lo mai. Chhiar atana it awm khawp mai. Tin, hei pawh hi Baraba hi Lal Isua aia an chhuah tak Baraba chanchin kha a nia. A ziaktu hian a ziak thiam khawp mai a. Han chhiar chiah chuan. A mantirtu Juda Iskariot te pawh kha ngaihdam mai, kan thinlung chuan a ngaidam ti tih deuh mai a ni. A ziah danah chuan Lal Isua kha Pathian fa a nih ngei. Puan chhuah a duh vangin a man tir a ni. A farnu kha Judith-i a awm a, chu chuanin tiang Juda tlangval vak vai inzui mai mai nu leh pa ngaihsak reng reng lo ni. An tar chau be chhe tawh ania i ti mak em mai a ti a lo hau a, a ni lo. E i Pathian fapa a ni. Thil a ti thei nasa dam lo te ti dam a, mitthi hial te pawh kai tho a tia an sawi khan chuti anih te chuan puithiam lal te hianin an er nasa sia. An kutah hian pe ula, Pathian fa nih chuanin engtin man ti thei dawn si lo a, chuan a Pathian zia lo lang anga mi zawng zawng hianin keimah ngei pawn ka zui duh ang chu a ti a, ani khan a ni dawn tak e tiin mantir kha Pathian fa a nih. Lantir a deuh avanga mantir ta ang khan a ziak a ni maw? Ni e Bible i Bible Good Friday lai vel a chhiar atan a tha khawp. Bible a i Baraba Lal Isua aia an chhuah tak kha a ni a. I nia Bible thawnthu hi hemi a ngil ngawr ngawr a hi kan hria ni mai a tia penga an chanchin te han ngaih Chhiar hian a ngaihnawm em em a. Keini Catholic mite tan a that em em na chu maw? Baraba khan Lal Isua kha a hmu chiang em em mai a, a tan a thi a ni tih kha a hre chiang lutuk a, amah avanga chhuak thei a ni kha. Tichuan hriat chian leh zual tumin a thih an kheng bet ta mai si te kha rilru na em em a. Tichuan a thih a thawh leh an phumna bulah khan a thawh leh lai ngei te pawh Hmutu a nia. Chu bakah chuan Josefa hnenah a nu khawnge a nu leh pa te hi a ti a, a nu leh pa te kha a zawng chhuak ta. Mari hnenah khan a kal a, I fapa chu a ti a, ani chuanin he ka fapa Pathian fa a ni tih te khan a lo hrilhfiah a. Josefa hnenah a kal leh a, I fapa an ti a, ani chuan ka fapa a ni lo, Pathian fapa a ni. Kei chu enkawltu mai ka ni, i nupui an tih te pawn e a nupui ka nupui a ni leinem, Pathianin a enkawltu atan chauh a a ruat ka nia lawm kei chu te a tia maw khatiang khan Lal Isua aw a ngaihnawm khawp mai i kan rinna zul zui dik tak a ni. Tichuan hei hi Hei hi erawh chu Lal Isua kheng bettute zinga mi a kawr thui loh kawr a ni lam a, i ti mai ang maw? Eng nge a ni? I thu man vawr a nih kha, thu man vawr a khami changtu kha Centurion sipai za hotu a nia, chumi ina a pian thar phahna chu a ni. Hei pawh hi Hei chu a lar khawp mai The Robe chu film ah te pawh kan en fo hi hei hi Mizo film te pawh hian eh Mizo tawng ten an let leh ngai ta rawh heng hi Mizo tawnga chhiar tura lo awm hi a lawmawm tak zet a The Robe te chu a lar em kha. Tin hei hi Kristian Vanram Kawng Zawh Part 2 a nupui leh a fatena Vanram kawng an rawn zawh ve na chanchin John Bunyan-a tho ziah ka nia. Hei hi erawh chu min an hre lutuk lo a, amaherawh chu chhiar chuanin Vanram kawng zawh bu chhiar tawh tan chuan ngaihnawm tak chu a ni. Kristian Vanram kawng zawh part 2 Ih a part 1 kha chu hei zirlai buah te khan kan zir thin a, keini ang hun laiah kha chuan tunlai chuan an zir tawh kher lo ang a. A part 2 pawh hi khami a part 1 chhunzawmna a nih vang khan a nupui leh fanau te ngaihnawm lutuk a ni mai hei hi pawh hi Pathian thu nena kal kawp tlat a nia hei hi ih a tlangpuiin ih hei nia han sawi zel phawt ila hei hi heng ho hi translation a dang ho chu translate a awm lo tawh a translation translation bik ho te kha han ti chhin teh hei hi around the world in 80 days tih hei zirlai buah ten Hmang thina naupang ho tan bika ka lehlin a nia. Hei pawh zirlai buah English prose ah khan a awm thin a. Zir kum te awm a, zir loh kum te awm a ni. Senior deuh chuan kan hria a, naupang chuan an hre tawh lo mai thei a ni. Hei The Last Day of Pompeii. Hei pawh. Pompeii ni hnunung ber. Zirlai an hmang thin tho. A ni a. Tichuan eng erawh translation hei pakhat hei hi a hnunung ber covid laia ka lehlin a nia maw hei erawh chu ka pa hriat rengna atan ka pa pual deuha buatsaih ka nia. Davida hi Davida leh Goliatha tih te ka pa hianin mut hmunah thawnthu hrilhin min hrilh thin a. Chu chu a bu kha Pu Hnema, Khatla mi sawn ti Lal Hnema. Rawnah hei thawnthu tha deuh mai ania lo let teh khai ka let thiam si lo a a tia kan han en a ah a sap tawng te kha a un chiah ka hup khurh kha pawh hei pawn ka khek reng a amaherawhchu covid lai khan ih engmah tih tur a awm lo a a hnah kan thawk thei bawk si lo a e hei hun remchang a nih hi ka ti a kan en khanin ah Davida Berama ven lai atang khan bul a tan a tichuan ah Israel lal ni turin hriak te kha thihna an chang a chutah Lalsawla hnenah Lalsawla mang ang zana te mu thei lo thin te kha awi mu tur te khan an rawn pun a mahse langin a ti mu tu a awi mu thin tu kha Lalsawla khan an haw tlat mai a fei te khanin khawh hlum te a tum a ah a kawr nghawng te pawh phuai fak khawp te khan a teuh thin a ni mahse Pathian khan a veng tlat a niang chu chuan Pathian hriak thih te dinhmun eh hrehawmzia keini chuan Pathian hriak thih te chu van nei em em tura kan ngai mai thei a an van nei a tho a amaherawh chu an lo rei thei em em mai a a dam chhung hun kha ih hrehawm takin ri theihna in a hmang tluan chhuak ni hial hian ka hria kei chuan chu chu ih a ngaihnawm khawp mai. Nia, hei hi Davida tih hi kan han sawi chhuah chak leh zual na chhan a awm a. Ih Bible a Davida chanchin kha chu tlangpui khan kan hria a, chuan hei a lehkhabu a an han siam hi tunge a ziaktu le? I A tunge a ziaktu hi ziaktu? tilai hian hetah hian Frank G Slaughter. Eh hei hi a Frank G Slaughter's Davida a han letling hi a bu a chhah se a ropui tak tak a i a ropui em em Avang hian hei Mizoram ah kan hriat angin Writers Association te hianin kum tin lehkhabu tha ber te leh lehkhabu lehlin tha ber te an lo thlang thin a. Chutah chuanin 21 leh 21 lehkhabu lehlin tha ber ah khanin hei hi lawmman pakhatna a dawng ta a. Chutah chuan Umm ti hianin a inziak a ni. He lehkhabu Davida Frank G. Slaughter a ziah A Lalrawna lehlin hi Mizo tawng mawi leh tha taka lehlin a ni a, lehkhabu ngaihnawm tak a chhiartute a tha zawnga kaihruai thei a ni. Mizo Writers Association chuan kum 2021 chhunga Mizo tawnga lehkhabu lehlin tha berah a puang a, he lawmman hi Tangka fai cheng 5000 nen a letlingtu A Lalrawna hnenah ni 30 thla nga 2022 hian hlan a ni, an ti a. Writers Association-ah hianin President Pu R Lallianzuala leh Secretary Pu H Ngurthansanga ten citation mawi tak an pe a, hei hi a ropui khawp mai a chhuanawm bawk a. A hetiang anga award han dawng kan han kawm thei hi kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan han sawi chak a. Tin, heti laia i lehkhabu lehlin ho reng reng hi kan thlir a, ih Pathian thu nena inzawm vek thil hi a ni tlat mai hi ropui ka ti a, tilai han lo dah ta ila, ih rinna kawnga min kaihruai theitu chi ih lampang hlir hi ih I thinlungah hian lehlin chakna a awm kha a ropui ka ti a, chuvang chuanin Pathian malsawmna dawng tlak pawh niin ka hria. Hetiang hi i zarah hianin sap tawng thiam lo te tan maw, sap tawng thiam lo te tan lehkhabu Bible thawnthu leh thu dik tak tak leh thu tha te kan han hmu thei hi a lawmawm tak meuh meuh a, chuan Chu lampang chu kan duh tawk ang a, chuanin heti lampangah hian lehkhabu hi eng emaw zat hi a la awm a, heng ho hi eng nge ni aw min han hrilhfiah sak leh lawk se kan han ti. A thar ka lo nei lo a, Pope John Paul pahnihna a nia, kan Pope zingah khan a ropui pawl tak a niin ka hria a, ih a chanchin a ngaihnawm em. em em mai a ni. Chu chu i. Ngawi teh Pope John Paul pahnihna hi min Man of the Century an Aw Man of the Century a an tih kha nia Shillong te pawh India ram rawn tlawh a Shillong te pawh rawn tlawh tu kha nia. I a ka ziah lai tak hian a chanchin ka ziah lai tak hian a boral hlauh mai leh nghal a maw rilru a khawih khawp mai a a chhan chu amah kah hlum tu tuma kap tu kha Jail ah a va kal a va ngaidam thei nih chu A ropui khawp mai a tin chu bakah chuan ih a palian a a hmel a tha bawk a zai a thiam a hla a phuah thiam a inkhel thiam A team kan tih ang chi a tel phak hi a ni acting a thiam bawk chu chu kan ngaihtuah thin a inkhel ringawt pawh chu a tan chuan eizawnna tham a ni. Zai ringawt pawh eizawnna tham a nih kan hria maw? E, Mizo zingah ngei pawh tiang chu ding chhuak an awm nual tawh. Tin, acting pawh cinema ah film ah chang ta se a hlawhtling lutuk ang a ropui em em ang. Chutiang mi chuan puithiam nia duh tlat ta mai nih chu. Communist ho eh. Dan khirh tak hnuaiah khan Pathian thu zir a duh a, a rukin harsa tak chungin chuti lai chuan a nu hian a thihsan hma a, tin eh hemi ka chhiar leh loh chuan ka hre chiang tawh lo a, eh a zir lai hian eh a u M_B_B_S zirlai in a thihsan bawk a, a pa nen chauh an awm a awm an ni a, chu chuan a thihsan leh ta a nih chu. Khawvelah mal lutuk khan a awm a, chuvang chuan khawnge tia ih khawvel lama tlana ah invawrh sanna atan a har reng reng lo. A talent kha chinga velah khanin khawvela hming thang tham nih theihna talent a nei. Chuti chung chuan eh sakhaw rawngbâwl a duh tlat mai a ni. Pathian rawngbâwl a duh tlat mai a, tichuan a hlawhtling chho ta hle a, pawp hial te lo ni, a ropui em mai, mi thianghlimah te an lo puang zui ta nge nge a, tunah phei chuan hei chhut leh kan tum, chhut leh ngei ngei chi ni hi tuna copy a van chuan John Paul, Pope John Paul hi mi thianghlimah kum engti kum nge an puan kha? A la rei vak lo. Mother Teresa nen khan an puang rual a ti lo. Mi thianghlim a puan tling khawp a, a nia tin ih Pope a nih vang ngawr ngawr pawh ni lo khanin amah kha a ropui tawp mai nih chu tuna Pu Rawna sawi ang khanin ih mi ngaihsan awm tak mai kha a ni a, Pope hrim hrim ho hi chu mi ngaihsan awm an ni a, mi ngaihsan awm keinina kan tih ve ringawt piah lamah Pathianin a ruat bik liau liau kha an ni a, chuvang chuan he lehkhabu hi a tha ka ti lutuk a, ih nia ka chhiar tawh a, ka chhiar tawh nangin chhiar nawn leh tan ka duh maw umm. Tin hei Mother Teresa, hei hi Mother Teresa hi A ropui zia kan hria a, a hnathawh hi a ropui a, amah a ropui lo. A hmel en phei chuanin nu te tak te awm nem em em mai a kun khiu kheu a nia keini hmuh hnu ve phei chuan maw. Mahse langin ih mi rethei te tanpui kawngah hian a ropui em em a, hei Pope John Paul a ngei pawh hian ah Chutiang kawngah hi chuanin kei ai chuan i u ngial a ni tih te pawhin a fak hial a. Chu chu a chanchin hi tilaiah keini Mizo ih Kristian intih si hian kan hre lo em hian ka hria a. Tin, keini te phei chu Catholic kan nia a. Tih lar te ih mi hriata han puan chhuah te hi kan tan thil tul ngawih ngawih kan tih tur ni hian ka hria a, tichuan a bu tur ka buatsaih a, ka peih vek tawh hnuah kan ngaihtuah a, kal khat mai a awm sia amah hmel hmu miah lo a lehkhabu han khawr pum chu ka tia ka inthiam lo a, hmuh tumin kan zu kal a. Kan nu nen vanneih thlak deuh maiin kan hmu thei hlauh mai a. Vanneih hle mai. Mahse langin engmah hetia interview leh eng emaw te kha chu har lutuk a nia. Lady Diana pawh a rilru mang ang ah khan mother hnena lo kal a tum a, biak hmuh a tum a, India ah a lo kal a, a hmu thei lo a. Chutiang khawpa hmuh har chu nia ka han hmu hlauh mai a, hlauhawm ka ti khawp a. Tichuan chumi hnuah chuan a hranin Rintea kan fapa eh naupang ber nen kan pathumin kan kal lei tumin kan hmu leh hlauh mai hla a, tum ni ka hmuh na chu. Chuvang chuan rilru a ngaihngam takin Amah te chu interview leh i phei chu engmah ka nei a ni lo. Mahse langin midangin a chanchin an ziahna leh i TV a lo lang te, chanchin bu a ziah te leh a bu tak tak te pawh hi tam tak a awm a. Chung atanga fawmkhawm chuan ti hian a bu ka khawr phum ve. I ti ropui hle mai. Mother Teresa chu ni e, kan hre vek a, chanchin sawi pawh ngai lova i mi rethei te. Khawngaihtu nia Hindi hi e Mizoram ah India ram Hindu ram pawh hi a hneh ve a ni tiraw amah hian living saint tih khawp hial a ah koh kha a ni nghe nghe a. Vai ho chuan an ngaisang tak tak a maw. Mi rethei khawngaihna mai bakah ama nun tlawm lutuk mai khanin ih A ti ropui leh zual a, hei vawiin ni thlengin amah zuitu pawh rawngbawltute an nun tlawm lutuk mai han hmuh te hian a ropui ka ti a, Pathian ruat, Pathianin heti ang hi khawvelah hian a dah hi a ropui lutuk a ni tawp mai na tiraw, a ropui em mai. Tichuan, hei hi Biram no chawimawina tia Pu Lalliansawma Darlung khua hla phuah thiamin ama chanchin leh hla phuah dan kha a buin min siam sak teh a ti a, chutianga a hla phuah chhan leh ama chanchin hei a solfa te nen a awm nghe nghe a. A nih chu Pu Lalliansawma maw? Aw. Engtin nge chutiang te i han phuah chhuah thei aw tiraw? Harsa awm mahni chanchin pawh hi kan ziak leh thei lo a nia tiraw? Tichuan hei hi Pu Chawngkhupa Thlarau mi Chawngkhupa kan ti tawp mai a, ani hi mi tlema senior deuh hlek chuanin Ahh a hmel te pawn hmu phak anga tunlai thangthar erawh chuan hmu phah tawh chiah lo a ani a thlarau mi em em mai a mak khawp mai a ihh a hla phuah aw khawngaihtu Pathianin tih hi mi mizo zawng zawng chu kan sa thiam vek mai a ni chu naupang te te pawhin khawtin maiah hian. Amar chu mak ka ti em em erawh chu 35 sangkhat chu 35 kuma a phu a nia mahse hla bu ah hla bu te kan han tih ang chiah pawh khan an lo khung sak ve duh reng reng lo nih chu kum 57 vel hnuah an khung chauh mahse chuti chung chuan khaw tinah kan thiam em em vek kan sa hlim hlimna emaw harhna emaw hei eh pawl dang chuan tiang hi an neih fo hi maw. Hetiang hunah hian ih hlim hla aw an sak rim ber a ni sia a mak khawp a hla thu hian thlir ila pakhat mah hla thu political words kan tih ang hi a awm miah si lo mahse sak hi a nuam em em Pathian hian a hmang hle ni hian a lang tlat mai a nih chu. He hlai hi chu ni e, ih thil tha tur hi chuan a lo inthup rei ve te pawh hi a lo ngai a nih hi maw? Thil tha tur hi chu ah rei fe a lo inthup chhuah hnuah hianin a lo tha em em mai a, hei chu ni e, i sawi ang khanin Pu Chawngkhupa chungchang chu kan hre fur ang a, hre lo. Chu thangthar te pawhin an hre tawh lo te pawh a ni maithei a, amaherawhchu a ni chanchin hi a ngaihnawm em em a, tin a rawngbawlna te min mi a ang maia an ngaih laia Pathian faktu, Pathian a rinna nghet tak neitu chanchin a ni. Tuna kan sawi ang bawk khanin hei i lehkhabu kan han thlir reng reng hianin Pathian lampang hlir, Pathian kan rinna min sawh nghet tirtu thei hlir mai a ni mai hi a ropui hle mai. Hei hi erawh chu compile a nia. Mizo rohlu ka ti ngawt a, hla Mizo hla tha nia ka hriat kha ka lawr khawm a, a buin ka siam a, tah chuan ih hla a phuahtute chanchin leh an phuah dan hi eng emaw zat ka hriat theih kha ka tel a, chu chu erawh chuan a tihlu ve viau mai a. Tin, chu bakah chuan hei hetah hian hla phuahtu he he lehkhabu a ka dah ho Te ka thei ang ang. Em khang kha. Mu kim thei lo em. Ka ti awm zia chu. Mu kim thei lo, ka mu kim thei lo a. Hei, udar ji ki teng te pawh ka tel maw. Ku van lawm a te. Ku chuau nu na teng te. He hla bu he hla bu hi chu ni e hlu khawp mai a buatsaih pawh hau tak ngawt anga. Kum sawm chung ka bei. E a ni lo thei lovang a chhan chu anmahni chanchin han dawn zawn khawm leh tih kha a ngai anga an hla ringawt han ziah chhuah ngawr ngawr kha chu a hriat theih phei a mahse an chanchin han hre chhuak tur kha chuan a buaithlak anga i thahnem ngaihna va han ropui tak em he hla te hi tun hma khan tun hnuai chuanin tu tu ten emaw hian lengkhawm hla te han compile hi chuan ching ta deuh. Mahse hei hi a hmasa pawla kan hmuh kha niin ka hria a, a ropui khawp mai hetiang anga han buatsaih thei hi a ropui tak zet zet a ni a, mal mal pawh hianin a hlu fe hlawm vek a ni a. Hei hi Pu Zeev Laldailo a love letter a ni ve thung hei chu a kia dang deuh. Mahse langin Pu Zeev Laldailo ah khan He nula pakhat kha ngaizawng hma em em angin love letter a ziak a, chu chu literature lam atan hian a hlu em em mai a ni. Hetah hianin kha nula kha a ngaizawng tak tak emiang tih tur khan zing lamah a ziak a, inland letter kha tunhma chuan a awm thin kha maw, envelope ni lo man tlawm deuh zawk a ziak a, daka thlak a. Tlai lamah a ziak leh a, a thlak leh a, khatiang khawp khan vei em em ang khin a ziak a, chu chu a buin ka siam a, a thenah chuan sap tawng ten a ziak a, a sap tawng thiam zia te kha hetah hian a lang a, literature ah Mizo tan chuan lehkhabu hlu a tling phak in ka hria. A nih lehkha kha a mi tu emaw a va thawn tihna. Aw, Zari a nia maw chula chuan Pu Remi nula Lalzari. A nih chu. Lalzar Zovi ni tan ka hria. Love letter, love letter hi I tun hma chuan a la rei ti mai ang maw? Tunlai thangthar chuan love letter pawh hian hre mang tawh lo mai thei a. WhatsApp ah chi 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 ti vel mai mai kha ni tawh ta te rawh. Tun hma te chuan love letter kha a hlu em em a. Love letter an han dawn hi chuanin khawiah emaw hmun biru ah han tlan deuh chan chan te kha ngai thin kha. Tunlai te kha keini chuan kan hre pha a. Tunlai thangthar hi chuan an hre pha tawh lo mai thei a ni. Chuvang chuan he thil hi ni e a pawimawh lutuk, a hlu lutuk. Love letter hi engtin nge an lo thawn thin tih te pawh kha an hriat leh tan than nakin zelah thangthar tan a la hlu ngawt ang. A ropui hle mai. JF Laldailo-a hrim hrim pawh kan thu leh hla thiam a nia, milar maw? Chuvang chuanin. Catholic a baptism a chang hmasa ber Mizo zingah. Aw a nih chu. Chutiang chu a ni. Ropui khawp mai. Hei hi erawh hei pawh hi love song thil Ramlal Zova. Thenkhat chuanin father of Mizo love song te an tih hial a nia. A chanchin leh a hla ziah khawmna a ni. Famlal Zova a lunglen dan zia Mizo eh. Tlangval lungleng tak chanchin kha a ni ta a ni. Ama chanchin kan lo hriat ve mai mai danah chuan mahse bu chhung thuah chuan le ni e chu a thih dan chu lungleng vanga thi ni chiah lovin natna vanga thi a lo ni a. Chu heng te pawh hi Lalzova tih chuanin ih Hranghlui chuan kan hria a, eh Thangthar te chuanin an theihnghilh thei mai thei. Chuan ziaka a lo awm hi a ropui lutuk a, ih a tha khawp mai. Hei hi ah eng emaw lai chu kan hman deuh hlek laia kan siam mai mai ania thubuai hmanlai India ram thubuai ngaihnawm ve mai mai chauh a ni hei hi chu. Hriat chi maw a hriat a hriat chi ih finna a nih chu thubuai a ziaktu tan pawh thil buai thlak tak tur tho a nia hei pawh hi. Tin hei khawnglung run. Hei hi adult education a thawk ka nih ka tih kha ziak leh chhiar puitling ziak leh chhiar thiam tan tir te tan lehkhabu siam a ngai a booklet te te chumi atan chuan thawnthu awm sa a ni hei hi chu khawnglung khawchhak mi ten pawh hi an rawn run a chumi tah chuan nula pakhat Thangi Thanghniangi tih ten an ko thin chumi. Chu sal an hruai daih mai a, kha kha chala khanin A lawmpa a ni mai ang chu ngaihzawng kha khan a han la chhuak a, chumi thawnthu chu a ni, Mizo thawnthu. Hei hi khawng lungrun tih hi ih chutian a ziaktu tak hi han hriat mai tur a awm hrih lo a, ih a mi tun hmain ziak kha a awm tawh nge Aw ziak aw hei naupang lehkha kan Serkawn Graded Reader ah khan a awm a maw? Chale leh Thangi tiin. Hei Mizo thawnthu ngaihnawm tak a ni hei hi ngaihnawm tak a ni. Chuan Zirlai an hmang. E zirlai an hmang bawk a aw hei a tha lutuk Mizo tawng thiamna a nia Purona thu kam chhuak reng reng chu Mizo tawng dik tak hmanna a nia. Hei hi erawh chu an naupan lai Ka ziah ania kan naupan lai chuan tih. A ngaihnawm ngawt ang ka chhiar tawh a, kan naupan lai chuan tih kha a ziak a, an naupan lai chu ni china bula kan sawi ang khanin dawn khua atanga a lo sei lenna chho atanga thil tawn te a nih hmel a, ih nia kan tunlai kan tunlai hunah chuan Khang kha mumang ang vek a ni tawh a ni. Chuvang chuan ziaka awm hi a tha lutuk a, kei pawh hmanah ka rilruah ka ngaihtuahnaah chuanin naupan lai chuanin silipar te pawh hi pakhat hi kan nei mai mai a, tunah chuan bazarah kan han kal ta silipar te chi hrang hrang hi a lo awm a, sahbawn te pawh hi hmanah chuan sahbawn sen leh chhangphut sahbawn te kha kan neih mai kha a nia. Sahbawn te hi chi hrang chhiar sen loh hi a lo awm tawh ta a ni. Chuan kan khawvel danglam zia te. Hei hi ziahawm tak a ni a, chuan heng ho hi ama awm ir awm chhuak a a ziah te an ni a. Hei hi a lehkhabu ziah ama ziah te an ni a, kan sawi ang khan Pathian thu te hmangaihna thu te leh thu ih literature pangngai hrim hrim atana kan hriat tur thil pawimawh a chhut chhuak te a ni a, lehkhabu tangkai tak vek a ni a. Hei a vai hian bu khat, bu hnih, bu thum, bu li, bu nga, bu ruk, bu sarih, bu riat, bu kua, bu sawm, bu sawm lai hi ama i Mi thianghlim Camilla sa chanchin a bu ka hmu zo ta lo ni. E chu nen bu sawm chuang kha i ama i rawm chhuak a, a ziah a nia, a ropui hle a nia. Hei hi a translate lehlin an ni a, lehlin te hi bu khat, bu hnih, bu thum, bu li, bu nga, bu ruk, bu sarih, bu riat, bu kua, bu sawm, sawm pakhat, sawm pahnih. Sawm chuang a lo ni bawk a ni. Bu bu khat leh ling let ling tur pawh hianin hun rei fe hi ngaihtuah a ngai a, ih hetiang anga a rilru a lo pe hi a ropui tak meuh meuh a, entawn tlak a nia. Puinia hianin ah i chanchin kan han hria hi a lawmawm in a bengvar thlak tak zet zet a ni. Khi tan pawh a lawmawm alawm. Chuan thil dangah kan kal ang, hei i lo pension ta a, 2013 ah i lo pension ta a, chuan i 2003. E 2003 ah maw? 2003 hnu lamah khanin hei ti hianin i press te henti a heng hi ah in han thawk a, a tangkai em em mai a, hei Aizawl ah te phei chuanin Press rin tlak awm tak a nia, min i lehkhabu chhut hi an duh deuh bik zelin ka hre mai a, ih a ropui ka ti em em a, tin chumi mai piah lamah chuanin ih hei veng chhung angah te pawh hianin mi sawi ka hria a, veng chhunga chhiat that chhiat nia hemi paper an sem mitthi chhungte Mithi chanchin an sem te a hetiang te hi veng chhung hi chu a free vekin a ti thin a an tih te hi ka lo hria a, hei a ropui tak meuh meuh a chhiat han tawh a khati ang te a ropui zia te han ngaihtuah phei chuan chu chu ih heti laiah remchang takin press te i lo neih vang te pawh a niang a. Chu chu engtin nge he press hi hetianga ngel nghet taka i han tih chhoh i bul han tan dan te i tui zawng a nih avanga tih chu i ni reng bawk anga chuanin heti lai chungchangah hianin min han hrilh ve deuh teh. Nia tiraw lawm awm e. Ka fapa upa ber hi a fel lo khawp mai a lehkha pawl ruk thleng chuan a thiam thei a, a zir tha ve em em mai mahse pawl ruk pawl sarih Saint Paul High School ah sawn kan zirtir ve a mahse langin kan thu awi lo chin kha a lo thleng a a fel ta lo tlat a chu chu nakinah an tan. Eizawnna hala harsa dawn tih kha ka hriat chian avangin ruat ai fel si a, ih ka enkawl pui theih tur che, ka enpui theih tur leh ka tanpui theih tur che ih lam hna i ngaihtuah ang hmiang khawl press nei ilangin a tha ang khawl chhut zir rawh ka tia ih Pu Valte khawl. Thunder press an ti a chutah chuan khawl harim atangin a tan a khawl chhut te kha mahse mi fel tak mai ania a ti lamah chuanin hna sam deuh mai rei lo te ah khanin rin tlakin a rawn thiam mai a khawl chhut te khawl harem te engkim mai kha tichuan khawl te phek hnih. Chhut theih lekna hetiang phek hnih lek hi maw hetiang te hi tia rah buk thin a nih kha tun hma chuan chutiang chuan bul kan tan a sawmriat leh pasarih emawni pariat vel emaw kha a niang tah chuan ih chumi hma chuan kha ni china kan sawi ang khan lehkhabu siamah khan ka tui avangin eh naupang zirlai bu note hi pawl ruk atanga pawl sarih pawl riat pawl kua pawl sawm thlengin science note ka tia ka siam a ke a siam a kar kha mi khan an lo hmang duh viau mai a tin eh translation heng pawl pawl sawm zirlai bu an english te kha approach biah thlengin eh ka letling a ka siam thin a ni chungte chu mi hnenah ka chhut tir thin a mahse chutia keimahni na press kan nei ve chinah chuan tin mathematics hi leh science hi ka tuina a nia science note ka siam a mathematics solve paper ka siam bawk a maw chungte chu kan chhu a tikhan. Zirlai te tan a tangkai tur maw? Tangkai ve khawp mai. A chutiang sawi tak ah phei chuan tum khat chu hei thil sawi nuam deuh ang reng ka tan. Nula pakhat hian lehkha min rawn thawn a ni. Min rawn thawn nawlh mai a dah ka lo kal a kan hawng a ah lawmthu sawina a nia. Ka pu hei eh matric hi vawi thum ka fail a science ka thiam loh vangin. Ka thian ten Arlal rawn a siam Matric Science tih hi zih hmang teh i pass em em ang keini pawh chu chu lam kan rin ber a tia. Tichuan ka hmang ve ta hei Matric ka pass ve ta der mai a i science note siam hmang hian Matric ka pass a ka lawm em a mahse Lawmthu rawn hrilh che ka duh a lehkha vawithum ka ziak a ka pawt chhe leh thin a ka thawn ngam lo che mahse a tawpah chuan tian dakah ka rawn thlak a nia tia Mission veng nula a nia chumi ka han hmuh chu a ka lawm em em mai a ni keimah kha tichuan Ka va zawng chhuak a ni nghe nghe a, a lawm em em kha ka lawm, a lawm tluk khan ka lawm a, tiang te chuanin lehkhabu ka science note siam a lo hmang tangkai kha, tiang chuanin khawl kan han neih khan tikhan eng eng emaw kan chhu ve a, tiang eng lo takah chuan. Tichuan computer a lo chhuak a, offset a lo chhuak a, offset khawl te hi kan nei hmasa ber a nih chu. Aizawl ah hian aw Synod press erawh chu an lian a, an nei tawh a tho a, mahse la kan neih ang kha la ni lo nghe nghe a. Tichuan eh kan han ti chho ve bek bek a, kei hian ka enpui theih zawng kha lo ni bawk nen. Amaherawh chu le ah ka thu nawi lo a, zu te an in a, mi an thih san a, eh mipa ho in pathum lai hian min thih san a. Chuan ka awrh nawlh ta mai a, ka pension hnu pawn keimah ber khan ka enkawl kha ngai ta sia, eh chhut tur ka ngaihtuah a, ah a chhutna ka enpui a tikhan. Engkim mai a hmuh phur a ngai a, mahse kawng leh lamah erawh chuan ih ka thiannuin a min boral chhan te pawhin ih lungleng khawharin a awm hleih theih lo a, a tulna avang khan maw. Tichuan nichin a hian sawi kha tian veng chhunga khawl nei ta chu ni e, min min rawn pan a, ah mithi chanchin te hi thih hun te hi hun bi a awm hek lo, zan a ni emaw zing a ni emaw ah eh. Invui hman te nih phei chuan hmanhmawh deuh a chhut te lo ngai thin a hmun dang pan hman a ni lo a tichuan helaiah. Kan lo chhut sak thin a, mi tan tangkaina ka nei tlem em mai ka tia, chuvang chuan mithi chanchin chhut hi chu kan veng chhung na na hi chu a veng pawn lam erawh chu le kan seng lo a, veng chhung na na chu ka tia ka man loh hian kan lo chhu hram hram a, mi tana kan tangkai loh zia mite an an fel zia leh mi tlawmngaih zia ka hmuh hian a ka tih ve theih tawk a nih hi ka tia. Ropui em midangte tana malsawmna ni hi Pathian puina duh ber niin ka hre mai a, aw a lawmawm hle mai. Mahse Pathianin hriselna te a pe che a, hei nichina kan sawi ang khan kum 80 chuang i lo ni tawh reng chung pawhin engkim i la ti thei a, a lawmawm hle mai a, Pathian hnehna lawmthu sawi a nih mai a ni tawh. Aw ka tia englo takah chuan ka ka sawi Min zawt thleng lem lo na a, ka sawi chak mai mai pakhat chu kan Bible kha maw tuna kan hman lai hi hei hi proof reading kha i kutah a awm loh chuan an tia min pa pek tawp mai si a, chu kan china ka sawi kan nu dam loh lai kha a ni tawh a. Mahse langin tih hram hram kha ngai si a, Pu Chhuanvawra'n min puih kha inrem ti em? Pu Chhuanvawra'n min puih inrem tih chuan Pu Chhuanvawra eh punctuation chungchangah chuan Mizo zinga thiam ber ka ngai a nia ka ti a, ani khan mi an rem tih pui a, ani kha chu hlawh kan siam sak a, eh paper phek a en a cheng sawti zat tiin tiang chuan min enpui a. Kei khanin ka correct zel a, ka lo en a, tum thum ka i bih chhuak a ni. Kan Bible hman lai hi maw? Amaherawh chu ka kawl rei a, ka kawl rei ang reng a kan dam loh bawk nen tin full time in kan thawk thei chiah lo a, chhun lamah ni kan hna pangngai hian lo tul si a, aw chu chu keimah ah chuan ka tih ve theih kohhran tana ka tih ve theih ka lawm khawp. Nia, tuna kan ngaihthlak ang khanin midangte tan malsawmna nasa tak an lo ni tawh thin a, chuan khami mai bakah khanin hei lehkhabu te hi ih a han an han chhut tir a, harsa ve leh chhawng ang chi te chu a man lo em em te chu ni lo ang a, man pangai a ni lo tlawm tak te hianin a chhut tir thin an chhut a chhut sak thin a ni tih te kha kan lo hria a, tin keini kohhran chhungah te phei chuan kan thlamuanpui em em a, ih literature eh committee kan nih lai te khan maw khang lai te pawhin lehkhabu kan han chhuah ve thin ang te pawh keimahni in press kan nei lem lo bawk a, a kutah kan dah a, a ba in min han chhut sak vek a, chuan a tawpah kan pe kim nge kim lo. Pawh hriat lo ang vel te khanin khati ang khanin ih a kutah hian engkim innghat kan ni a, hei Bible te pawh tuna sawi ang khanin thuthlung hlui atanga chanchin tha thupuan thleng mai hi chu vawi thum vel han en chhuak tur chuanin hna tam em em a ni. A kutah hianin kan innghat tawp mai a ni a, chuvangin a a ropui a Pathian malsawmna pawh hi dawng tlak hi a ni ngawih ngawihin ka hria a. Chuan ka sawi tur a tam ang a, tin hei thuziak mi te a lo ni a, kan hriat ang khan meichher chanchinbu te pawh engti kum ah nge meichher chanchinbu kha a chhuah aw ka ti. 75 sang kha chu 75 March thla a tan. E 75 vel atang vawiin ni thleng hianin meichher chanchinbu te la chhuak a, meichher te hi a chhiar hi a chak awm em em a, ei tun hma te chuan lehkhabu chhiar tur kha maw magazine te kha a tam lo va, a nghahhlelh awm em em a, keipawh ka thian te ah khitah Churachandpur atang te pawh hianin min lo lak sak rawh min lo subscribe rawh hian tia meichher te hi ka subscribe sak a, ei khatiang ang kha vawiin thlengin khang kha a kut hnu a ni. Vawiniah hianin i a committee tak leh khatiang lamah chuan i tel a ni lo a tiraw adult education ho khanin an hma lakna a nia tiraw chhuttir chauh kha tiraw umm chuan i mal kan tih eh Academy of Letters Academy of Letters tih te hi kan hria a anni pawh hi hei ziak leh thu leh hla lamah chuanin i kan hre theuh ang a Zoram pumah. Hengah te pawh hian vawiin ni thlengin member a la ni a. Thu leh hla thu leh hla chanchinbu bik hrim hrim kha mal ho tih chhuah te rawh. Writers Association kha awm hran ve leh a maw? Chu chu. Mal ho ah pawh member i nia tiraw? Chuan tunah hianin i Language Board tih hi tun Ministry tharah hian tiraw? Tun Ministry tharina hei Mizo tawng te i hei hman dan hi inang lo nasa em em tawh a, thangthar te tawng kan chiang tawh lo lutuk a, chuvang chuanin i sorkar ang pawhin i board awm se tawng hman dan inang tlanga kan hman theihna turin tih hianin i Language Board hi din a ni a, chutah chuanin Vice Chairman kha tunge tih kha? Pu Thangmawia. E, Pu Thangmawia MLA maw? MLA. Chumi kaihhruaina hnuaiah chuan ani pawh tunah hian member a ni a, i hemi tuna an hmalakna hi kan lehkhabu siamtute leh kan tawng englo nana kan in tehna ber maw kan intehna ber tura sorkarin a siam a nia, hetah hianin A member a ni bawk a ni. Member tangkai tak a ni. Active tak chuanin an ti hlei thei vak tawh lo a, in lamah hna te lo ngah a. Chuan kan sawi belh leh duh chu umm hei tuna kan a chanchin kan han hriat leh kan han hmuh atang te khanin ih literature lamah ih Padma Shri te pawh hi sorkar hianin propose tur zingah telin ka ring tlat. A chhan chu a ni anga hlu leh a ni anga ih kut hnungah leh khati lampanga tui hi an awm tam lo em em mai a. Chuvan sorkar pawh hianin a rilruah chuan a ngaihtuahna te pawh a hman ka ring a. Heng te pawhin nakinah chuan Padma Shri te pawh hi kan beiseiin kan thlir ru reng a ni tih kha ih Kan sawi duh bawk a, chumi tur te pawh chuan duhsakna kan hlan a, a ni lo a nih chuan a mak hle ang tih vel a ni. Aw, chuanin hei kan hmang rei ta ang reng phian a, sawi tur a tam a, amah pawh amah phei chuan sawi tur hi a la ngaihin ka ring a, marawh chu kan hun te hi kan la rei ta reuh deuh hlek a, chuvang chuanin kan ti tawp mai ang a. Hmun remchang te a la awm a nih leh kan la chhunzawm leh ang a, chuan tunah hianin ah ama hnen atang hianin ah tuna kan zawh nawk nawk piah lamah khanin eng emaw ah han sawi chak ka zawh loh zingah te emaw leh ah sawi ve hrim hrim han duh ang chi te i nei a nih chuanin ah thu han sawi leh ta che. Nia erawh sawi tur te chu leh tam a, mahse langin ka rilruah chuan ih keimahni kohhran hian literature lam hi kan ngah mai si a, hei tuna mi thianghlim chanchin John of Arc tih te leh Maria Goretti han tih ang chi kha tam tak hi a awm a. Tin, a bu te pawhin Pu Liansanga Kulikawn mi saw taima a a ziak a, tunah pawh a ziah lai kawl mek kan nei ka la chhut loh chhut tur. Tiang chi hi ih Kohhran hian tichhuak tam thei se la, keini ho hi Bible te hi kan chhiar tam ve lo a, pawl dang ang hianin Hei sawi ve tlut tlut chi hi kan nih lutuk loh avang hian khatiang lam tal kha uar ila kan nun kai hruai thei tur chi hi ang Mother Teresa ka te pawh ka rilru ka thahnem ngaihna ah chuan mi thianghlim te chanchin hianin ih kan rilru te hi hneh se. An nun ropui tak mai te hi zawm ve in tawm ve tak tak thei lo mai la engemaw chenah mahnia kan thlarau lampang chak nan te kan hman ve theih loh chuan tha dawn em mai a, thenkhat chu rawngbawl turin kan kal chhuak thei lo a, thawhlawm te kan thawh teuh teuh thei bawk lo a. Amaherawh chu lehkhabu te hi chuan a thleng thui thei a, miin awm hmunah an lo kawmin an lo chhiar thei a, inzir nan te an hmang thei a, an nun kaihruaituah te pawh an hmang thei a, ih an mihring nun tak tak bakah thlarau nun thlenga ih hmawng thei tur thil a ni a, chuvang chuan tichhuak tam thei ila a tha mang eo tih ka ngaihtuah thin. An dik e. Aw. Sawi belh leh luk tur ka nei tlat i aw nichin khanin i hei award hrang hrang te hi dawn thu te hi kan lo hria a i chuvang chuanin i award hrang hrang dawn te pawh hi a han inpuan chhuah ve hrim hrim hi tha ka tia i award dawn hi eng eng te nge aw han eng lo te kha kha eng nge aw. Ni e tiraw hei ke kar hi chawimawina eng eng emaw te min hei hi upa pawlin. Upa pawl atangin maw? Thuziak chhuanawm tak te lehkhabu lehlin leh eng emaw min lawmpuina a ni a awm hi maw? Thuziak chhuanawm tak lehlin 11 leh lehkhabu 11 a ziak leh lenkhawm hlabu Mizo rohlu a buatsaih hlu tak te avangin Pu Ar Lalrawna hnenah hian chawimawina hlan a ni. An tia Mizoram Upa Pawl Electric Veng Unit chuanin lawmman An lo pe tawh bawk a nih chu. December eh October ni khat 2019 2019 ah khan umm hei hi maw lo man a ni chuan Hei yma in. Young Mizo Association Electric Veng Branch 2017 ah Pu Ar Lalrawna veng chhunga chhiat tawk chhungkaw tana mitthi chanchin A thlawhna i chhut sak thin hi a ropui kan tiin kan ngaihlu a ni tih lantir nan he chawimawina hi kan hlahna che. Secretary Lalchuangliana, President K Lalthanmawia a ni. A ropui hle mai. A certificate citation ropui tak te a awm a. Hei hi Lawmpuina a ni thung. Young Mizo Association Electric Veng Branch lawmpuina an tia. Pu R. Lalrawna, Mizo Writers Association-in kum 2021 chhunga tawng dang lehkhabu Mizo tawnga lehlin thar lehlin tha ber i dawng hi ropui kan ti a, Electric Veng Branch yma chuan kan ngaihlu tak zet a ni tih entir nan he thuziak hi kan hlan a che. Secretary Lalmuankima Sailo, President Lalrokhuma, Electric Veng a ni. Umm. A ropui hle mai chuan hei hi hei hi chu Catholic kohhran Catholic thalai pawl Saint Mary's branch electric vengin Pu Ar Lalrawna Saint Mary's thalai chuan kum 40 hmel a lo hmu ve ta reng mai a Krista leh a kohhran tana i hnathawh zawng zawng te kan hre reng a tun dinhmun kan thlen theihna tura thalai kaihhruai hna Office bearer i chelh thei leh kawng min sa en sak avangin kan chhuang tak zet che a ni, an ti a. Chuan President Dennis Lalhlimpuia, Secretary Andrew Lalnuntluanga nia Reverend Father KM Arulapan, Parish Priest a ni hi a boral tawh a, heti hianin an lo siam bawk a ni. Chuan hei hi. Local Council Electric Veng Aizawl in mi bik thil pek an ti a ni, mi bik a ni tawp mai ni hei chu. Pu A Lalrawna thangthar ten hun kal tawh a, hun kal tawh an chhui let theihna tura tha i thawh leh i lehkhabu chhuah te kan hmuh a, kan hriat hian mi bikah ngai che in kan ngai hlu che tih lantir nan he thuziak hi kan hlan a che. Electric Veng tan leh ram tan lo hlu zel ang che. Chairman F Saichhunga, Secretary R Lalremruata, Local Council Electric Veng Aizawl 2020 25 chhung atan a ni. Umm kan kawm hi kan kawm awm reng a lo ni a, chuvang a inchhir awm loh hle a ni. Hei hi eng nge ni aw? Government of Mizoram Directorate of School Education, Education Centre, Treasury Square, Aizawl in chawimawina an pek ve thung a ni. Meichher chanchinbu thlakip chhuakah Pu R Lalrawna Electric Veng Aizawl chu kum 2022 chhunga a thuziak tha tak tak pathum tih chhuah a nih avangin Meichher chanchinbu a thuziak thawh hlawk ber Meichher Best Contributor of the Year 2022 pathumna atan thlan a ni a, he chawimawina thuziak hi hlan a ni. A thiamna leh finna te meichher chanchinbu tih tih hausak nana hmang chhunzawm zel tura beisei chungin Zofate tana rohlu thu leh hla a ziah chhunzawm zel theih nan duhsakna kan hlan e. Director Doctor H Lalthlangliana, School Education Department, NC NG Fanchun, Deputy Director Adult Education, Directorate of School Education, Aizawl Mizoram, dated 16 January 2023 a ni. Heng ho hi duhsakna citation ropui tak tak te a ni. A ropui hle mai a, chuvang chuanin nichina kan sawi ang khanin Pathianin finna te, hriselna te, taimakna te a pe a, tin kan sawi ang khan Pathian thu in a thinlung a luah khat em em a, chuvang chuanin Pathian malsawmna a zarah heng ang thil ropui tak tak te hi a han ti chhuak a ni a, ah Pathian hnenah lawmthu awm sela chuan keini pawh helaiah vawinia hun tha tak min pek avang hianin kan lawm em em a ni, eh chawimawi phu tak i lo ni tih te hi vawinia hianin eh. Kan lo hre thar hi a lawmawm tak zet zet a ni. Kan lawm lutuk e. Kan inchibai mai dawn em mi ang? Chibai na, awle ka lawm hle mai.